Mathaya bung som le pasarina mel danglam tin niruka china chuan isuan peterate jacopate aunau johanate arruaya asangin tlang sang taka akal chaupuya an ma a chuan a melom zia chu alo danglam ta a mai chu ni angin alo enga asil fe te chu eng angin alo var ta tin ngai te Mosia le Eliza chu ama nen a in bia in an nena anin lara tin peteran isua abia lalpa kan tan heta om hi athwa idu chuan heta hian bok te pathum ka khonga itan pakhat Mosia tan pakhat Eliza tan pakhat atia ala soilai mekin ngai te chumwar takin an mani aron hliat ta tin ngai te chumatang chuan o in hei hi ka fapadu tak kalom em a chu ani ama thu ngai ro aron tia tin zir tir te chuan chu an hriatin an thlubok khupa an hlau te em a tin isuan an ni chu aron deka thoula hlau su atia tin an dak chuaka isua chau lo chu tu ma an hutalova tin tlang ta chu an chuklain isuan an hena mi hring fapa hi mithi zinga ta athole ma lo zong in thil mu kha tu ma hril su ti in thu apeta tin azir tir te chuan a hena lekha ziak tu ten Eliza local masaturani engtizia tinge ani le tin an zota tin ani chuan Eliza chu a local don reng ani engkim asiam thabokang nima sela ka hrila cheu Eliza chu a local to reng ani ama chu an hrilova achunga an du in an tita zoka chutiang bokin mi hring fapa po hian an laka atuar ve don ani atia achanga chu vele zirtir te chuan baptist tu johana thu an nena asoi ni ti an lo threta ram huai pai naupang ti dam tin mi pui hnen an lo thlenin mi pakhat a hnen a lo kala ama a thin lalpa ka fapa so khonga yang che thaim tani aturna se mai voi tam tak meya athu thina voi tam tak tuya atlu bok thina ni tin izir tir te hena koron hruaya an ti dam thei si lova atia tin isuan chuan rin na nei lova ti mo te engchen nge in hena ko omanga engchen nge ka ngai theyang cheu ama chu ka hena hian ron hruai ro atia achanga tin isuan ram huai chu hawa achunga ta achuak ta chumi dara china chuan naupang chu alo dam ta chumi hnuah chuan zirtir te chu a hrangin isua hena an lo kala enga tinge keinin kan hno chhuat theilo an ti tin ani chuan an hena inrin tlema wangin ti tak memin ka hrila cheu an tam mu fang khat ang rin na in nei chuan he tlang hena hian hetatangin sota son va in son ro in ti anga a in son mayang in tan ti theilo reng engma om lovang atia athi tu thu isuan soile tin Galilee rama an ronin khom la in isuan an hena mi hring fapa hi mi hring te kuta man tirin a om don ani tin an ti hlumanga ani thumnia kai tho in a omang atia ti chuan an lungai ta ema temple chia pek thu tin Capernaum khua chu an thlenin pathian biak in tangka khon tu te chu peteran hena an lo kala in zir tir tu in biak in tangka chu apeve thin lom ni an ti ani chuan peve thine atia tin ina avalu chuan isuan an hena Simon engtin nge ingai leya lalten chia emo sum nei man emo tu laka nge an lak thin an fa te laka nge mi hrang laka ti in alo soi khala tin peteran mi hrang laka ati vele isuan an hena chuti ani si chuan fa te chu an ol ani ang chu nima sela nang dila vakalla hakwai chiala sangha lo chuak ma sa chu manro tin aka ikeu vele cheng ni ihumayang chu lala keile na tan an hena pero chuti lo chuan an ni chu kan ti lung ni lo da ange atia bung som le pariat na tunge ro pui ber
chumi lai tak chuan zirtir te chu isuan hne na an lo kala van rama tunge ro pui berang le an ti a tin ani chuan naupang te akova an zinga adin tira ti tak mevin ka ti a cheu in lam le ta naupang te ang in lo ni lo chuan van rama in lut top lovang chuti chuan tu po he naupang te anga in ngai tloma piang chu mi chu van rama chuan aro pui berang tin tu po kaminga wanga he tiang naupang te pakhat loma piang chu keima mi loman ni ang ama ero chu tu po heng miring tu mi te zinga pakhat po ti thu apiang chu an ngonga bu rot somna lunglian pui ortirin tuifin riat thuk laya thlak dai sela an tan asot zokang sual ti tura thlen na tluk na te awangin khovel chung apike tluk na te chu lo om tur reng zong ani a nima sela tluk na om tir tu chung chu apike tin ikutin emo ike in emo ati tluk che chuan tanla pai dai ro kut pani emo ke pani emo neya kum khumeya pai ai chuan piang sualin emo ke bai emo nun na lu itana thazo ke tin imitin ati tluk che chuan kher chuak la pai dai ro mit king ni neya gehena meya pai ai chuan mit king khat neya nun na lu itana thazo ke berambo te khin thu heng mi te zinga pakhat po hi musit lo turin film khur ro u an van tir ko ten vana kapa vana mi mel chu an mu fo thin ti ka hril cheu hi engtin nge in ngai mi tu po in beram za nei sela an zinga pakhat wak bo sela somkwa le pakwa te chu nu chia tlanga han kalin abo chu azong lovangem ni ti tak me vin ka hrila cheu a hmu le hlau chuan somkwa le pakwa wak bo lo te chunga ai chuan a chunga alom zokang chutiang bokin heng mi te zinga pakhat bo ral po hi in pa vana mi du zong ani love unaw chunga thil ti sual tin I unawin I chunga thil ti sual sela kalla ama le nangma chawa hriata asual na a chuan zilang che angai thlak sak che chuan I unaw chu I hne ani to ang angai thlak lo che ro chuan midang pakhat emo pahni emo I hne na hruayang che chuti chuan thutin reng chu hretu pahni emo pathum emo ka a ti nge a om theinan tin anni po chu angai thlak du lo chuan ko thran ho nge na thlenang che tin ko thran ho po angai thlak du lo chuan ani chu itan jentel le chia khon tu ang ni ro se ti tak me vin ka hril a cheu leichunga eng po in phuar piang wana phuar ani ang leichunga eng po in phela piang wana phel ani ang ti tak me vin ka hril a cheu leichunga hian in zinga mi pahni an thil dil konga an thurual chuan papa wana mi ti sakin an omang mi pahni emo pathum emo kaminga anin khomna apianga chuan an zinga kom si thina ati a ngai dam ve du lo chiar lo te khin thu chumi lai chuan petera alo kala a hnena lalpa ka unawin ka chunga thil ti sual sela voi exat nge ka ngai damang voi sari thleng in emni ang atia isuan a hnena voi sari thleng in ka ti lo che voi sari mun som sari thleng in ka ti zok che ani chumi awang chuan vanram chu lalber tu emo aboi te hne na sum chan chin ti fel tum nen chuan te khin ani tin a han ti fel tan chuan mi pakhat talen sing khat ba a hne na an ron hruaya tin pek tur anei lo awangin apu chuan ama nen anu pui nen a fa te nen anei zong nen hralarul tur thu a pe a chuti chuan boi chuan kapu ka chunga zangai ri la a za in ka pe vekang che ti in bokupin chibei abuka ti chuan chu boy apu chuan a khongai te em a thla a bat chu angai dam ta a nima sela chu boy chu akal chuaka a boy puite zinga pakhat aduli za ba awa hua tin amana ibat khami pero ti in a hloka a reka chuti chuan a boy pui chu a bokhupa ka chunga za ngai ri la kala pe ang che ti in angen chiama nima sela adu lova
abat chu atlak ma lo zong tan ina ava khung ta a chuti chuan a boy puite chuan a thil ti chu an muin an lungai em a a thil ti zong zong chu an pu an va hril ta a chu vele a pu chuan ani chu a kova a hnena boy sual midil chiam awang khan i bat zong zong kha kangai dam che ani a khongai che ang khan nang point i boy pui chu i khongai ve tur ani lom ni ati a tin a pu chu a thin urta a abat zong zong atlak ma lo zong ngai satu te hnena a peta a mitinin thinlung taka in unau te in ngai dam lo chuan kapa vana mi po in chutiang bukin in chunga ati ve ang ati a in mak thu a isua zirtirna tin heti hi ani a isua chu chung thu a soi zo vele chuan Galilee ramata a chuaka Jordan lui rala Judai rama chuan awakala tin mi pui tam takin an zuya chuta chuan an mani chu atidam ta a tin Farisai te an hnena an lo kala ama fi anan engwang po in mi in anupui ama ka thiangem an ti a tin ani chuan atirata an siam tu khan mi chel mi pa a siam le hemi awang hian mi pa in anu le apa akal sananga anupui avuanang ti chuan an pani chuan ti sapum khat an lo ni to ang ati ti in chiar lovem ni chuti chuan pani ani to lova ti sapum khat ani to zo gani chu wangin pathian in azom to chu mi hring in then su se atia achanga anni chuan an hena ani le enga tinge mosian in mak na lekha peka mak tur thu apek si an ti a ani chuan an hena in thin lung khau awangin nasin in na buite ma ka phalni nima sela atira ta chutiang ani silo ke chuan ka ti a cheu tu po tlangwal ngai wang ni lova nu pui ma midang nei apiang chu awi re ani mak nuwa nei apiang po awi re ani atia zirtir te chuan an hena nu pui konga mi pathu chutiang ani si chuan in nei hi a thalove an ti a ani ero chuan an hena chu thu chu mina zongin an pom theilove pe ka te chau lo chuan mitil re an nu pum chunga ta chutianga piang reng te anoma mitil re mi hring kuta re te an omboka mitil re vanram awanga til re a in siam chop te an omboka tu po apom theia piang in pom ro se atia isuan no pangte mal asom chumilai chuan an chunga akut angha a atong trai sak turin anena no pangte te an ron ruaya tin zirtir te chuan an lo hawa isu ero chuan no pangte te ka hnena han kaltirula narsu vanram chu hetiang mi te ta ani sia atia tin an chunga akut anghata chuta ta chu akalta a tlangwal hausa tin mi pakhat anena alokala zirtir tu chatuana nunna ka nei theinan thil tha enge ka tiang atia tin ani chuan anena thil tha chu enga nge mi zo tha chu pakhat chawa om engpo ni sela nunna a lu itu chuan thupek te chu zom ro atia tin ani chuan anena a engber hi mo atia tin isuan tual i that tur ani lo iwire tur ani lo iru tur ani lo do tin i hek tur ani lo inule ipa choi moi ro ti tele nangma in mangayangin ivengte i mangai tur ani ti hi atia tlangwal chuan anena chung thu zong zong chu ko zom thin enge kalaba katia isuan anena trafam kima om idu chuan kalla inei chu halla pachia te hena pero chuti chuan wana ro ineyang tin lokalla mizu yang che atia tlangwale ro chuan chu thu chu hriatin lungai takin akal bo ta sumtam tak nei mi ani awangin tin isuan azirtir te hena chuan ti tak mevin ka hrila cheu mi hausatan vanrama lu chu har satakani tin ka hril le a cheu mi hausa pathian rama lu a in hriau benga sahong sei lu tlang a olzo atia tin zirtir ten chu an hriat chuan mak an dina sa em a tunge chandam ni theyang le an tia tin isuan an ni chu a ena an hnena chu mi hring tan ti rual ani lova pathian ne na ro chuan engkim ti thei ani atia tin peteran an hena ngai te
keinin engkim kalsanin kan zuita chia enge kan huang le atia azota tin isuan an hena ti tak me vin ka hrila cheu siam tharna chuan mihring fapa aro puina thut pha a thut huna nangni mi zui tu te ho hi Israel nam som le nam ni te chu ngai to in lal thut pha som le pahni a in la thu ve ang tin mitin in te emo unau te emo farnu te emo pa emo nu emo fa te emo ram te emo kaminga wanga kalsana piang chuan ale za an hu anga chatuana nunna an la changbokang nima sila mitam tak masabera omte chu nungbera an la omanga nungbera omte po masabera an la omang lalpan athu kan tiring te kan za tan mal min som sak le theu ro se